Fanai Pictures ko chuak Thinlung Thawnthu chu zanina hian release ani dona he film hi Aiduplay and theih in a om don ani Kan club ko ano ni bon dia dona o kan nam he da Fanai Pictures buat sai Thinlung Thawnthu di kleng chu sana hian long takin plan gore Thinlung Thawnthu film kan en zo che amu nom kop maya chan lo la ula lo en char ula inin share lawang achang tu ten thiam ten ya ming aron chuadan chungchang a hian in zona ka dong na sai me ni ke ma pon min vel na sakop me lo lei ula in share lawang Thinlung Thawnthu siam tu hia Katan harasa mangan tor phali Ape